AMA official channel atangin chibai vekule subscribe button ka milong me sakyu don nia PASALTHA KAWLRUMA bungkwana Ziaktu Sangtea Renthlei Ziaktu edialapa punte tharalam to engdul ru noya chuan KAWLRUMA chuan ama chon pa chu amel ran maya achejia engkim mai chu mu mai nei atum lo shim shimani azam lo a lau hek lo ma se sai bong te nu a chui tuma a che dan film khur lo tak khan film khur azir tir viau ni ngai turani shat bunga chem hanlek zeu po chu a mu mai hau lo shat bungan ama satuma aron bo phelai tak chuan KAWLRUMA chuan a hnai phei thuta shat bungan asa ma si chuan ama zok chuan adarin shat bunga oma chuan an su thum dop maya shat bunga chuan chutia KAWLRUMA ron chet mai chu ringbi khek lo le a ek thot maya nunglama chuan a leng pheng hal dor mai lam khat vel do na hla chuan a nung zongin a tol phei dor maya among chu phuli prut khopin le chara chuan a thut pui nok mai ma se shat bunga chu rangzetin aron tho chuak zui ve le ngal wata PASALTHA phanchang ngai tura film pu phachin ani boka voi khatna che fu lo du zoka trangma se shat bunga chuan a thlak takin a bo bon bon zui bik lo film kur takhian KAWLRUMA chu amel khai maya kema shat bunga lalchong pela khuwa kol pui PASALTHA kani ngaya ti chungin KAWLRUMA dak nem zora chuan chemchu avai phei zui zok maya KAWLRUMA po anung tol zui ngal zok mai ma se shat bunga chu mina mai ani bi khau lo tilang chiang le zol turin KAWLRUMA tol nung chu rangzeta ron nai chirin achem chuan ale jogin aron loi zui le thot maya chu zet chu KAWLRUMA tan po boina thamatling ve thal mai shat bunga chem ron let le chu achem pui chuan rangzetin an khong leu zoi maya keche han siam rem le tur che chuan ambula ruang lo le teng chu apal zui ta a thapek danin azir to bik meu lo wang chuan azang thal zongin atlu ve tat mai akuta thisen nal pur mai chuan achem hum chu tinget lovin atluk zong chuan chem chu a thlau zui der mai le ngal nen chutia atal boi lai den chen chuan shat bunga chuan aron bo zui zat mai le ngala rangzetin KAWLRUMA oms sadar hok tum chuan KAWLRUMA tulai om bor chona chuan aron chuksa eng maya lolum son man lo na se chuan KAWLRUMA om ru chu aphel tha huai nge yang le ma se KAWLRUMA chu rangzetin alum son zui ngal bata aban ding lam shul thawai chuan shat bunga chem chuan lei asat kholoi mai KAWLRUMA tan tho chhole na hun omia lo chuan sa tum chuan shat bunga chuan aron sa zui ngal bor bora ma se KAWLRUMA chuan hlau na nei mi lo le ti mi lo chuan alo enkar thunga chem thaengin a chuna wanga aron thlazok zok thin laka tang chuan alo in thiar filim manzel thunga shat bunga chuan KAWLRUMA lu chu mai pum phel ang maya sa phel phok tum chuan KAWLRUMA lu zona chuan aron sat le ma se KAWLRUMA kut pha shol the roi tak chuan achemin KAWLRUMA thlen ma chuan net che chuin shat bunga ban rek chu amanta chot mai chuti rual chuan shat bunga bana chuan a han phi zui shok maya shat bunga malampana apetek pheino lai chuan KAWLRUMA chuan ake in adura lo tlo sakin chiang fashan mai chuan shat bunga chu a han tlobin nol maya shat bunga taksarina le tharon pek dan lam khoya tlo ani boka shat bunga chu in chung chen don akang so nol mai boru ka chuan avir noka leya chuan atla thum khului tamaya aje zuing hal tol maya chu vele KAWLRUMA chu rang takin a thau chuak zuing hal bata chempo chhar to lovin kut ruakin shat bunga chu pan pheya
sat vunga tal zi tal kere ka chuan ahan man chai maya aw thot chungin ahan nuk tol dora thale mai talo chuan sat vunga kong loka chuan manin ahan choi kang dola chuti lai chuan sat vunga chuan a chempui ala hum mang chuan KAWLRUMA chu han sa sor mai ala tum ve fan tho mai ma se KAWLRUMA chuan sat vunga konga ala chel reng chung chuan sat vunga chu nung lama ahan bin zoka a konga chelna ala thla miu lo wang chuan lo thei lovin sat vunga mai chuan le anor chot maya chu mai chu ladu tok lovin KAWLRUMA chuan a konga a ko na le leirin chan chuan ahan elngeng maya a dan le atak sain kham danin a zir boka sat vunga hnung jang ro chu ari war tamai akilam chu a erzui von maya KAWLRUMA thapui thozong alo doluna sani ti hria takin an nung zaru tiak ti hriat varan mai hian a dan chu a in her suat ngal mai kol puilam chu andin hun a chetial tilani ti langreng ma se tu ma chuan in pe kan tum mel hau lo mai pakhat tal chu kathi puidon ti men takhian an mengdur khai maya khodoi sep mei ko tlan che doi doi chile no thuri zom ngo chi jong an ne bi khau lo mai valu pa chung kila chuan kol pui tlang wal te u in siam da in pe mai ro in mang phiar mayan ti in an awlang langa ma se chan an don chu mi hoi sen o alani fan mai angam fa chuan kan luhi ron la ro kol pui tlang wal te tu la ka ma kan tlom ngai lo ve aron ti fiak ve thak maya chu vele pasal tha chula chuan ani le khai o a top thleng rein le ti in alo son zui ve zat mai boka chuti taka a thoya an nun na lut lo tu telaka za ngai dalan lu tir kher zong tu pasal tha ma in an babi khau lo kha ke ba pasal tha chula kalo kale in lu chu karon la done tile kol pui ho lo la tang khong ve tlat lampan chuan tlan chu arwal zui nga zata ama thlop zui zat chuan KAWLRUMA po chu aron dok suak zui ve zat mai an nung lama morker tlang wal te chuan awri rui chungin an ron bo zui ve ngal mai boka KAWLRUMA ma lo tlang wal pathum te chuan KAWLRUMA chu an sa ron zot zot mai an sa chu rangte ma se ngopui chunga kamra in chom dam kho chuana ta na nitin chempui lo mang to thin tu le no pante ta tanga chempui chilek dan lo in zir fe to KAWLRUMA chuan rang fashan mai le zei zetin a chempui chu avai leu zoi zoya mi pathum zet chuan saron zot zot ma se tu chem ma chuan KAWLRUMA taksa chu a fu man tlat lo a chem ken chuan alo khak leng zung sung mai a vir kwal pa zok zok boka a sir ding lama tanga ron sat le mek tu chem a khak len rol chuan a veilama mi nak nem loi zonga ron vai phei mek tu chem chu bum turin a han thun niam zui ngala chemin aron thel chia thia chuan aron sat pa satu in siam rem le tur ke chep don mek ke pha chu adung zui zonga a kerek thlenga phel tla hoi khop chuan lei chil chai chuan a han sa ri sok maya chu pa chu a chiao zui ngal vong mai ma se chu pa ngo chu ngai to zui man ani bik lo ama chon zonga tran mun ron siam pa chuan a thun hiam lai chu aron sa zui vele to tlat mai KAWLRUMA chuan a chem chu a han ti vir zawa a hriam lam chu noilam zonga in chu pa chem ron sa thlak chu a chem hnung lam zong chuan a lo dom ding chata chumi hnu chuan chu pa dul a dung zonga zai tha zong chuan a chem chu a chuk zongin a han nem thla sok maya chu pa dul chu vok ko chung lak hnu ma ang main a dung zui zong chuan a thler thla roi maya KAWLRUMA thapek chu ana em kher boka a puan ven nen lam chuan a thler thla roi mai thisen duk pui pui kara chuan a ril chu aron tol chok ngal du du a pakhat lading chunero KAWLRUMA tan hup kur om ani to lo chu pa chuan aron sa zui vele hal bok ma se KAWLRUMA chuan lo dan boy po tum to lovin
chem ron vai chuanen ain tok zong chia chuan chem chu han vai chuak ve zok maya chem le chem hanin tok ri chu bing khor sor khapin ari vor maya KAWLRUMA thapui alo vai le ve chu adol zo lo hle ri ti hria takin chu pa chem chu nung lam don a chuan aleng pheila pa KAWLRUMA chem ron thlok chuak le fo main ngong ron chok la pani ti chu hriat po a hremu man lo ta ve ang ngong thi sen chik thot chung chuan a thal zui ta ngal dera KAWLRUMA ake pha asa phel sak pa ero man ro pain KAWLRUMA alam aron hoile lai tak chuan katlome alo ti chu lo wangin KAWLRUMA chuan ngai ven po angai ven zui talova akoto patrang kolpui tlang wale chu mi som lo liam anding to lowang ti a chuan anriru lam chuan lagam viau ma se andin munin azir miau lo wangin morker khoti laka chuan an hriam te da thlain an tlom thu anau chho puitange nge a kul kongka tanga lalin tual zol thlen don thleng chuan kolpui tlang walte ruang chu atuko kal nek nukloma morker tlang walampo somni don chu an tluve boka KAWLRUMA khan zol buk silai kha lo thuk lo phaise chuan khatiang in pomchil thu la khan met puak ve thei sol tan po hanin ka thelna chi ani lo wangin morker lam chuan tuna kolpui laka atlo ta tele don zong anin chan pha ve ngei don ni in alang walupa chongkila chuan lalin khi han lu chuara ule an lo tang ani zogin han dim hau suang chu a han ti zui thata KAWLRUMA chuan lalin lam chu apan masabera kai ten chu rap lo chuan lalu ka zol tur mai chu rituar khopin a han tum kai king lui maya lalin kong khar lo in khar chu a han phi hong zui lop mai boka lalin chunga chuan lal chong piala le au pa te chu an lo thu khap mai che chong lo tho hau lo ma se khokhat lal ven avam chuan KAWLRUMA chu te wakin a hlau mel lo khop mai vai bel chu pakhuloin amit sir po in KAWLRUMA chu alo endu hlek lo maya ma se chu chuan KAWLRUMA chu ati tim chuang bik ei lo lal chong pira kong a chuan akut pha hlai lup mai chuan nget cherin a han man zui ngal mi maya a upa te chuan khai tlangwal zangai te khai an lo ti liam a ma se KAWLRUMA chuan lal chong pira chu pon ma chuan anor chuak zui nok thawa lal kot zol zau thajita chuan thisen kai neu chung le an taksa khoi amolai pilne nuan le athen laya lo laka khloi tanga thisen lo la liwang zai chungin morker tlangwal chu an ding ther fuk maya chung ho mu theitur chuan KAWLRUMA chuan lal chong pira chu leika pui tlang sanga chuan anor chho zuya engma soingam lo le chet po thongam lo lal chong pelo pa hote po chu kim ki areng takin an lo chuak zui ve boka walupa chongkila chu leika pui tlang sanga chuan ron ding zui ve ngalin kolpui lalpa chong pela chu amel khai maya morker tlangwal te hian tulaka ma kut kan thoma sangai lo ve ma se kan laka hriam lek tu te laka morker tlangwal te hi kan tlan ngai lo thung enro lal ro re na dik lo le nei taka ro re na chuan I khopa sal tha te le I tlangwal te pial ra lama andor liam tak hi I khonula ching puya chung ko chunga khan dik takin ro rel ni la chuan hetiang hi I kho chunga hian a thleng hau lawang ma se I upamin fa ani wangota nei taka ro rel na I kaltir taka chuan heng thisen chuan zong song po hi lo thleng ta ni chu bulpui per chu nang hi ni e ma se kan lalpa du danangin I khuwa tang hian I ro lu le I nei lu engma kan lak sak lawang che tuna china I khuwa le tuite tan leibik nei lewin ro rel tong che a han ti chang fal maya lal chong pela chuan kam khat ma soilo angoi renga walpa chongkila bok chuan khaile morker walwal te u ne na chu kan chang ta e
hei khua po ayang ta viau boka kan thian luna chan ta te hi an lu tal morker kan kai puyangai ngei dona chu wangin an lu kha hantan ula tin ral in tha te kha an lu hon ari sak dona wangin an beng theu kha han lep pro le ti in tlang wal te ho chu thu a han pe a an kholal pale upa te mit mu la ngei chuan kol pui tlang wale pasal tha te beng chu morker tlang wal te chuan an hle sak tam ya meloma an thian thi tha te lu po tanin uluk taka tuamin ip te puya chuan an akzel thunga jing khowar turin kol kil aron ka en rui lai chuan kol pui khua chu an chua santa thuai loma KAWLRUMA chuan kol pui tlang wal in petate bul akal lai chuan zolbu ka in silai bo te kha zolbuk nuai sona ome a han ti supa abula local vemek songruna chuan KAWLRUMA tongkam chu adu tok lo le ani ti hre tak chuan amai ro chu hei hi haran cheu mor kerle achunga cheng telam hoya khang silai te kha in ron tin le ni chuan in khua hi kanon haldar tek tawang a han ti chunzom vele zata morker pasal thaten khua an chu sam tel meu chuan kol chu lo eng fel to in rei vak lo nuwa chuan ni po kola aron lang duk to mai chumini chuan an ngam lo chala kol pui khua te chuan chil an nomani ti aron nem nget niom takin kol pui kholaya an pasal thatele an tlang wal te sen luang sen nge ngoi mai te chu aron chun te sora morker mi pui teril ru at chuan an tlang wal ramu te chuan munan changlian le ani ti hriat takin apuya noin ti vorna pianga an soi ol lo mai no pang tual sai chenin an ramu te chungchang chu an thiam le an hriat phak chin ang chu an thian te hena an soi ve lai zela chumi jana lanin lama upaho ti apo an ramu te chungchang lo chuan an ti mun alua thei meu ri lo chu ni e lal upazinga a phan chang berle lal ro rel na kil tu te zinga a thin nem le zai dam dap mai ril ru so bul le ngai tu na phim mang man lova thuan vuak thak mai nei ngai hau lo upa lian or meu po an tlang wal te ramu meu chuan angai tu na alua veng yel ani yang amang lam lamate lo mang phanin nizan kamu mang chu ka ngai lam te po a thalo rum mai ka ti in lalnu tu bur al a muam chu chu to nga chuan a han chak le te a upa ro dala chuan ekhaya lian dangi pa me mangin a han ti boi tak chu le eng thil nge ngai le alo ti tap fata upa rong dola tong han kau che dan chu thil om khai tak po ani ve re ngani upa lian ora hian amomang a han thu tak bol chiam emo hriat tura momang han se protui siam si ani an hrengai lo miawani upa lian ora chuan a mei chu thu la tak mai mole momang han lak tho pui viau ka du lo nangin ngai to lo ka tum viau chung poin voin ni le in karil ru zuklo ma mai sia mole khatia kamu hil ta kha kamu manga chuan kan kho chualam sakai lui nar mong lian kha ka zuk chang hilo nia sawala chu an lo tamna samai si thanem ve ka per thlak nu chuan ka zuk charta ma se mak tak main ka sabe per thlak ta chu alu chau hi ka zuk muzel tamaya chutia ngai thamang lo zeta ka omlai chuan mong sir dinglam sakai lui kamarang khan thoma lo oma ka zuk en chian nak chuan kan pasal tha chulale kan walupa chongkilate lubung hi chuan ka sawa per thlak piang mai chu atak lam kha an lo ezel mai chu ni in chutia ke en reng lai chuan chongkilalu chuan kalam aron hoya asawa elai mele mul aka tanga lor tu chung chuan puor hei kan ril tramas to sia isawa per thlak sai kan lo ai mai ani hi alo lati tak deuh le ngal kamu manga wang chuan KAWLRUM chuak ani te che kang chu lian danginu kha minan soi nok ani ta in ka hria ka har zuita a han ti chuara chutiang thute anam hriat le ta ka phei chuan lalle upa te ru po chu anuam mang lo le ani ti an ngoi thap dang tang chuan hriat theya
ama upa lian orber chu lo tong suak le in ke zong mumang ti ve hi chu karing lem lo kan pasal tha te po de na hla dong den an lo kir le gein coloring fanania mumang mai zong thutak khuka vakhok pui chuk chila vanisu tina thu soi chu aron clip le a lalpa lal he po chuan ani te take a kan bo rok ton hian azir ema ngai lam te po ati thalo zo mai don lo male ma se upa lian or soyang khan paphan chang tirtial set to mumang mai wanga rilru ti ha thu omsu tlanga pa hei kan chol hal tlang ton hi rap pui chung sang zubel ka han choi thate khai a han ti zuya tlanga pa in zubel choi tha a boi pui mek lai chuan mor ker kot chua lungdo zona thang chuan oring le tliang ral mai pasal tha chulo onge ni ti hai ro lo chuan bo la aron chamtawang wang mai le bo la top rol chuan mor ker wal rol te chuan silai chu an kap zui ta dur mai le ngal len tlang pa chuan ram set chuan cheiro le kan pasal tha te an lo honge pasal tha chulo o nge la ni le de na hla do den an lo ho ni chu tin thom ngai thla chiang tur chuan tuk verada chua pa chuan a han tho deuh hluaya ake khom hlo zet chuan zubel chu a han chui thuzui le nga len lal le upa te po an bang chuang lo tlanga pa ang thawin bo hla chamwang fang le silai pok dur chuan ati phok lek ve tho mai tlanga pa in zubel apal buak lo po an ngai to man bik lo leka tlang sa ding chuak me vin thom chu an han ngai thla de na an tlang wal te lo kir thom chu hai rual nimol hek lo le patling than kin se to chu tu lom ma nilavin leka tlang sang a chuan khiang ra tlang ba hin an nui ki hai hlom maya lalpa lal le chuan khairo le ne na hla do nge zong ani chu le tlang pa kazubel zong song kha le ka puya hian han choi chuak te chumi zo thler tina wa aw ta la lalmuala adu piangin zu han chim ro se zanin zong kan pasal tha kan mi huai sen ta chonin i han tlai wa thak meng o okisang wa mai hian han tia tlangaw pa po chu phei khai jang kher mai lal rap pui chung sanga zubel an hun tlar dal mai chu karlova le ka tlang sanga chuan aron choi chuak ta zung sunga bel zong song a choi chuan hu chuan monglang voi ka pa chakin tlangaw tur chuan atlan liam zui tang hala mor ker khomi pui te chu an sa hok noi hi ani ber mai ome no pang tual chai te chu an te teng tunga tlangaw pa thom shema sa khwa kum upalam le pa phan chang te chu lalmo lampanin loma wanga phei khai jang wa in an kal zui dor tor lama nula te lei chu a hel hola an tange moti mai turin thenoma an thian te in awlang thom le loma wanga lo ni ar thom nen chuti ruale ro chuan an lom pa te an lo mi chir ral thin te ngai kha damin an lo kirangem lo kir zinga an nian tel vengem nge ralrama ral kutuara awan doi zinga an tel viang ti chuan an ril ro kil khachu akam ral thonga an khotlang walram mu ta chu nak tu khowara bak tu ma in vakal po thiang ani lo wangin jing khowar huna ti takte ar ka ziak danglam bik le moi bik an siam ge mai or tir tum chuan ar ka ziak siamin an man le loma ching pui po in a thianu sekunge silaya an kana wanga ladam chiang me lo thukor deuh lo mai chu panchilin ar ka ziak midang ta tur asiam aya moi jok le buknul jok chu alo siam ve nge boka lal le kapuya zukhon zo roi lungpong le wanglai ngai tharwong phong pa ho chuan zol buk kota mei an chem eng pup mai chu panin mei eng a chuan in then thiamin silai an kabri ul renga dar khuang tumre vut kara pathen khat zai lo wora lalmual zola lo lam ta de mai tenen lungdola mani se an pasal tha te la an thomana in chum lo chatlovin
silai an kabri tu reng mai boka mor ker khwa chu silai arizan khwa thak ani ber mai ome jing khwa alo wara leilung alang chiang ta mo tia chuan lalle upate chuan ma hruain ri thei chitin reng nen an pasal thate nena in tok tur chuan lungdo lam chu an pan ta mup mai mor ker mi pui a che thei e chin chu an kal vek moti mai turin dailam panin an tle dul tula nulaten Renthlei zufang tuitling an soya kutle lama arkaziak an bang boka pa phok deuh le nu phok deuh te rual khata lo kalin khuang ben rema lam su zeu chunga kot chhualung do ron pan mek tenen chu tiang reng aro puya an pasal thate rammo an hmuwa tum chu ala ngai lo hial ome pasal tha rammu te poin lungdo chhuwa sanin silai kapri dur chung chuan bohla cham chung zelin kholam an ron pan ve mek boka chuta le khomi puitinen an han tok tur chu thing buk po a zan tum toy sawala thlok dar chum khop chuan an ho ta hlo maya dulate chuan ar ka ziak chu arammu te ngonga chuan an bang kur loya zufang tuitling thum tir ngan mai te chu an tul ol lo boka chung ri hul kara chuan chong hlunan nuam ti falu tok chu avir zok mai an nong chia local KAWLRUMA ero ading mar au maya ahan ke ve suk ti lo chu thom po a chu ve mang der lo ma se ri ve le lu ran lo ma se alom ve ema a hlim ve le ani ti ero a khik ve le suk thin dana chuan a hriat thei ome ching pui po chu mi kara chuan ron kal phei zelin ar ka ziak kente chu rammu te chu aron ro pheitir zela KAWLRUMA ma chuan aron ding chatin nui sei pain Renthlei chu fanga ken chu pek pain midangin an lo tul por to chenge ni ka hrelowa ma se ka chu fang lo ken hi hanin vete khai a han tia KAWLRUMA chuan chu fang chu a han in zewa e khai a thlum vong te a han ti ve khia maya ani le ni lo wangin a tong kam chu a war ve phian mai chuan ching pui chu atilom ta phiang zoka nui hak khak chungin suti atui vong le hei ka han banang che ti pa in ar ka ziak aken zingami han en reng po langsar big riau mai chu KAWLRUMA chu a han ortir nap maya KAWLRUMA po alom ve viau ani ngei turani alu alo bu ve nguta chutianga mi pui lim taka an rik noi lai chuan an lom pa te an mu zo velo wanga mi mu lau tak chunga kil sir le lama mi tui lo fap nula te le nu then khat an fa te dama an lo ho ve tak lo wanga lo tap roi te po anom ve thok boka ma se ma ni khotana nun lan ngam papa nei tu nu te chuan an fa te chunga in thlel le ma se an ru chung ri la chuan an chuang ru veng tho mai chuti lai chuan ko sang lai tang chuan lalpa lai lei chu dingin ka khole tuite u min lo ngai thlok teu khai ti in hlim nui sang chungin aron aw ta lova mi pui an ngoi duak nu chuan lalpa la lei chuan heile khonun kan chunga zangain kan pasal tha te zara ne na ro pui kan chang chu ni le ta voina kan ne na hi ro pui takin roi nen kan lo mang tin kan pasal tha mor ker khotana nun hlan ta te choi mo na hun ani bok don ani chu wangin tuk thuani khama mi pui tu ma abo bang om lovin lal tual zola kim vek turani kasial jingami andu ber ka fatu ten an manang a han ti zui ta ka phei chuan an thoma ringin an thlang kor ruama lo thang khok let an chuan a phone hian a phone dul mai upa te chuan sial vokle artenen an lo do le ve boka mor ker kholom na chuan a vor to pa thleng tak me ani e rihul chung chuan khwa chu an lut ta ralu hon lovin an beng chau hon ma se hetiang ni khwa lam hlathama ral runa an kal tuma an ti dan phung ve reng ani wang thovin milu lomang che chuan an song bolin
chumini chuan milu airo puile monom tak amu phate tana kum ko soitling to tur an nei zo nu chuan tlai lama roinen puar elevin an eita ngala ram tuk thla ala delo na ka ni khatlek aliam le chuan wa san lak ahun le to mai to na chumi ma lowa chome tur tapa ram chua chu kumtin ti dan phung ani boka mor ker tlangwal te po thurwal pui nei firferin mi pali panga tanga mi som thleng te po ani hlom ome in tiam rolin rammu in an chuak sung sung hloma kol pui laka nena an chan lom na le ti te po re tran to in kumin an wa san lak na tur ram lam chuan an lung alen le tran to viawani ti pati ti thiam ten anan thia vuak zol ngo puiram thatjia an sep ro tui viau to dan tang chuan a hriat thei ome KAWLRUMA le chongruna teleng chuak tur zol bu ka tanga an lo chuak chuan ching puitein lam chu an panding hal nala ching puitein le seikung te in lam hi an zan tum toina ber an man thin ania tuna chuan nula ina chuan kai po an voi khatna ani talem bik lo boka in chai boy chiam po angai ta bik lo chongruna chuan kola keini hi lowa chame zong te hian kan chuak ve don lovem ni le ti in a han kam keu zewa KAWLRUMA chuan ni amole ti chein alo sang le peka nang ngel ngul la hi ni amole ti ngo chu enge itum dan le idu dan po ka hriat phak nek lo chu le zantni thumvel riak turin chuak veila uman lian hi som veila midang thurol pui kan nei tak lo le kan pathumin ani mai lom naktuk lama hian chua ve tumila na online ya rol kholna omlem tura ngai lo taila a han ti zui le a KAWLRUMA po chuan lu alo bule nguta ti chuan atuk lama ram chuak tura ril rusiam fel diam chuan ching pui ten chu an chuang kai ve le ta a ching pui chuan lim sanga lo chom chain lungbuang siain ching pui ten chuata chuan an thu zui ve ta hala tlangwal dang anga nula lem thiam le tongkam thla thiam nula zaizia man thiam ve zong ni se ching pui mi zia enin in thian thata mai ai thuk zok in zomna anin siam dai to tur hi ni a ma se songruna tongkam taka kol e kangel ngul hi zong thinglu bul be kangul hi ania mei checheng a han de thiam lo zela chu tlong vuaka mat dap ang lawani zandang ang bokin mei eng chun phak lo china chuan KAWLRUMA chu a thu thim lura chongluna le midang ti ngai thla chuan chumi zan chu amang diam vele tangota ching puiten tanga an tren nu chuan zol buk lam chuan pan ngala chongluna chu engemo soin ari luama dan pa ngain chongluna le dur chung chuan KAWLRUMA chu amasa zawka akal doi doya nula an rima piangin an kallama an nung zawka akal nge thin KAWLRUMA hi holama chuan amma zawka akal zik thunga achan po nula ina luma sakhi athi sen hian angam lo viau nge ni chongluna hi amma thia amange nge thina holama ero nula in anan mang tha vele tongkam tha han thla vel han chan le dan tur tongkam tak gel po abo sal thut thina wangin achuak masa atrange nge thunga zolbuk ko zola chuan man lena zolbuk ron kai tur zun zung aladin ko tlai chu an nang tok chia atong kam thiam zok chongluna chuan ram chua an rot thu chu a han kam kewa soitongin olen lai ani boka man lena po alo in kawru sa ve reng bok nen reading ko tlai lovin atuk ram chuak tur chuan anin thurwal felji ta der mai zolbuk kilam bang te pa mutar phei ani boka mutpa chuan ram chuana tur lam te chu midang ta nok sak tham ring silo hian an rel zuya chongluna chuan uman lianan min troi na lama ikal mayang u ani ramchin thebera aron tia KAWLRUMA pomzong tak alo ni ve bok nen an ram chuana tur lam chu man liana ku ta chuan anda fel te ti zwing hal dera man liana chuan chutia min papek ta kha chuan sirbi ramso iwa chuan te ong myang sa antamin therlo te phei chu
kapo kan kap seng lo hial zo kang chu mole trum kha chu kola pa ho hian kan ram wak chuak to nge chin chumi tum chuan sai ka kha kan tum ber ania sadang laka thal thalo top turin in cha sa thlap ka kan ni boka ke po in zuk chal ki chal ngel mai chu ka muwa dai nai jong ni se yei ho lova han sai thluk dop mai tur hi ania ma se sai kha kan ka tum ber ani wangin ui tak chungin ka thlir liam ta kha nia a han ti ta ka chuan chong hluna chu a phur le zual kher mai kol rum mulai chu avakum zok zoka kol rumala chu changel tumang mai chuan chelo chang lovin amomar a thunga mana ram chu in tum deuem ni tin basal tha chula lamu hilo an ti ron hre phak si chuan aron zoda man liana chuan niamole hei kola ta thian dun hian min han som te mo mai sia kan ar ko chwa ve long long bang chu kan lo ti dewa tin man liana chuan alo changa be sei lo devin pasal tha chu la chuan chu ti zong rem in ti zogin kalo tel ve tiang aron ti zuya chong luna phur pheng chuan man liana na chan ma chuan awalom don ve pasal tha nung zui chu kan chak sakhai lom alo tinghal chata KAWLRUMA pa but na chuan akyai vele suka an ko pasal tha chuan vor nung an han zui thei tur chu ati phur ve hle zong ani mul mai atuk lama chua mai an tum dan le ria cho fai ken dan tur chena anin thil fel nu chuan an ngoi zui ta thria pa zan rei tial tira morgel tlang wal zol bu ka rek te chuan thom ron chhuatanin vung hlar le re fiak deute kin niam chil chel le chil hak mai tur ni om tak ri deuh hroi hroya nar kluk thom chuan zol buk chu lua khatin KAWLRUMA te ho po an muhil siai sei hlom to mai atuk lama chuan tuk thuan ei kham lama kot chua lungdua in nga khom tura thu in cha fel diamin mani in lama chuan an trin tan dial loma tuk thuan ei kham fel nu chuan KAWLRUMA chu phei khai jang zetin silai puzan zan chungin kot chua lungdo lam chu apan zui ngal toya lungdo chuan thuin vaibel ahan la kai zui ngala repo ala thut pain man lian le pasal tha chula chu in zui deuh tho hian an lo thleng zui ve ngala anung bera apate berle achuak lai ber ni turin chong huna chu aron thleng ve ta a chumi nu chuan hring hnorin silai an ka du nu chuan chirbi ramlam pan chuan anin zui ta thlia choma tha zet an kal nu chuan chirbi ngo chu lut tanin ngopui lailum pan chuan an kal zela ni khothlang lama a her deuh bam to nu chuan riabuk sakna tur munrem chang le tui tlan tur thazet omna kon jam phe mol phar zau del dora chuan buk chu an sual zui ta ngai to omlo le zirtir sap ngai lo theu ani boka mi pali riana tur chu karlova chuan an sa zo ta thoya ole kha zong kha tun tumatana pasal tha KAWLRUMA kan ron da theite chu ani le ta e